Voina chuan mon king animation movie pakhat The Waste Work ti kan recap dona episode na yani dona ni a story hi mon king le thian ten chimlama Hollywood an lak nuwa vana pathian ten an phasan le dan chungchang ani zan khachu ukong achu vana hanlona pathian te chen na mun niin van emperor fanu sui muturin a hankala anin huma sakber na chu khovela niin anin ngai na ton hleya masahlim takan lai chu vasipai ten an ron huwa phalna nei lo vana ron lo wang chuan ukong achu manan tumani reilote vasipai sangtel hian an ron huala emperor fanu po chuan puiturin digna engman nei lowa achan supon lamite ne na insom na siam chu vadram dan po chena ni bok wanga ni sipai te chuan ukong achu betranin ukong achak zia chu ran lang chuaka van sipai chakhang khang parel insom khom po chu olsam takna ne the ani anu sipai zongjong chuan om khoma bol mu manga in siamin ukong chuan hual phui veka chu chuan in vendan technique thaberani masen beina chu ukong atan chuan eng thamma ni lowa ama ang sang tam tak siamin sipai ho chu sam takinan ne the ani anu chuan van sipai commander pakhat chakeme mai erlanga chu ron thleng veya a fei mang chuan ukong lem zongjong chu olsam takina ron vom bo vek the ani ukong na lo mu chuan thinrim takina va be pheya anin he tok hle anin beina chuan van le khovela ting hing loi loi the ani ukong a chuan ne mai thei tak lowa chuan zong lian taka in siama erlanga chuan hunglom atanga ne khlok nga lopok ukong a chuan thinrim takina ron pan hnai leya erlanga po chuan a tiang lain apor chakper chu mang veya ukong chu mai hlom tam tak hian zuk chunin a beina chuan sui po chuan liam trepa mase ukong chuan lo va chan him man khramin mun hima da erlanga pe tu chuan ava zuang pheile ta ni an pahniana takanin sutchil nu chuan erlanga chu chaw hleya ukong an hena changto don emoti lai chuan vana chuan thileng tak hi ron oma buda ku technique mangin tuimo hian ukong a chu ron beya sui chuan ukong a chu ron pana tum ve bok mase ukong a chuan a tiang chu vom chuakin sui local nai tu chu lo danga thinrim takan khosa chungin buda ku chu lo dana tumta ni mase chu ku chu chak ema wang chuan ukong a chu chawin mihring pangaya changlet leya a chak lo ti chu pomangai ta ni vana chengin lai chin na siam pu e wangte vana lu ru ka wang le thiltam takati chita wangin ukong a chu thiam lo chanti ra nia five finger mountain na chu thailo tan ti ra ni ta ni nikhat chu vana cheng pathian pakathian ukong a chu ron tloin chu pathian ming chu rula ya nia ukong a chu ron bein sui zir tir tu ani thu ron soya buda ku technique manga vana ron be tu kha ni thu soibok helai muna local chan per chu ukong a chan chin hriat chena du wang le chess game chi khata khelpui du wang ani thu soin ukong a chu chua mase ukong a chu alalung oilo wangin game khelpui a som na chu nolin rula ya chu va be ngala maseng tiang na sa pon tum mase a khoi fu thei chuang lo anu chu tam takain siamin rula e chon be rona mase la ne thei chuang lo thung khuwa thim thak nu chuan ukong a lelem te chon chawa voi khat ban khoi fu thei lo ni ukong a chu be dong tange nge in game khelpui tum chuan a thua a hun kal to te chu hril pa bok
u ko nga chu khovela mun pakhat mang thu ko an tia zong lal ni thina ni khat chu sui kha wala tang ron chukin chu ni chuan in ton ni ani ta ni nula chu te equal mai turin a ron chuka anu lui pakhat hi va muin chu lui chu wala tang po lo mu fo to thin ani luya chuan in che in hlim takina chenga ma se lung hrem hi rapalin thisen na sa takina chuaka a thisen rim chu sanghalian tak hian ron hrein a ron pan ngal bok sui chu tuilian in len suin tuya chuna tla hlumman trep tia u ko nga chuan chak taka ron panin a ron puya sanghalian takina ron man ma che chuan tuya tang chuan a zon chopui man hramani chumini tang chuan in mel hret chawin sui chuan wala tang a lo kalani thu te hrila khovela voi khat ron chukna ni thu te hrilin u ko nga po chuan chulai tlang vel chu chen na ni thu le sui chan man chu lom jok thu te soi ve bok an pani chuan hlim taka hun mang dunin nula chuna pangpar la khom chu u ko nga chu peya ma se u ko nga chuan alo ei sak mi thung anu re lo te chuan van sipai ji ka nga le ho ten ron muin sui chuan ron zong alo nia vana tanga chu ru ka wang le khovela lo kala wang chuan hruilen vatan ron tum alo ni ma se u ko nga chuan lo chanin sui an dem chu ka thiam lo hle a nun na nei to pha chuan zalen nan nei thu alo sei ve bok a thu sei chuan ji ka nga chu ti thin rimin a sipai te chu u ko nga be turin phua pe a u ko nga chu mi sual le dan khelawan ngai ani ma sen rin ang mai lo ni lo hle a u ko nga chu na tiang chu la chuak vein a du pha chuan va sipai te chu o sam takila hne thei lo ni ma se sui khan ron thelvatin anin be to lo nan vana le tur thu chu ron soita ni u ko nga chuan khaminia suya kaltir kha an chirchia thu rulai a chu khilbok soi chun som zelin chumini tang chuan sui nen chuan an hu zeu zeu thina sui po chu ruk thei phot chuan u ko nga mutu ka ron kal thinin hlim takin hunan mang thina ni mang thua ko wa mun moi tak tak te chu phang tunin ni kha chu u ko nga chuan sui chu puk pakhata hruaya chu mun moi ber pakhat ani ate lai chu muna chuan in fiam thin thu te khilin chu muna chuan abula chatuna cheng ve turin sui chu soma ma se sui chuan chu du thlanna ni lo thu le vana pianga ni wangin vana chen chu mo phurna ni thu a sei ve thung apa dan siam te chu za thu le apa chuan khovela nunna omte ven him thin thu a soya u ko ngapo chu nakina chuan pathian ro pui tak thu dik tran tu le dikna thlen tu ala ni therin thu a sei tel bok anno nula chu nar mul chi khat vana tanga Secret Island atla chu peya chu thil chu gal mun na entir tu ani thu a khilbok anin munun ber ni tanga thatam taka liam le nu po chuan sui chu u ko nga mutur chuan a ron kal to ngai lowa u ko nga ngai chu thalawin a chan chin han ngai ven thurin vana han kal ve ta ni vanrama chuan thlaira chi khatlom nan lo neya chu thil chu kum sang tam tak nuwa chau ra thinin u ko nga chuan pakhat ruina ei zui bok sui po chu han mu thein sui chuan vana an dan te chu ama aya khir to zo ka wangin u ko nga mutura le a ron kal thei to lo thu a lo khila van doi thla takin anom dun lai chu van sipai te khan ron muin in beina na sa tak kha chu pha ta ni rulayan u ko nga chanchin a hriat nu chuan u ko nga chu khremin mechia mangai nai chuan dan chu ngai poi mozok turani thu a soya zaidam taka thil ngai tu thin tur le a thil ti tur chu kiltin atanga thlira ngai tu ma sa thin turin a khilbok an game khila chuan u ko nga chu chak loin chu game a chak thei huna chuan u ko nga chu a zalen thei tur thu a khila chu game a chak thei nan chuan u ko nga chuan dam tak le do thei taka thila ngai tu pe angai dona kum tam tak chung rulai ne dan tur chu ngai tu tangat ngatani atopa chuan u ko nga chuan rulai ne dan kong chu zong chuak ta nge nge ya chumi nu chuan pathian ten u ko nga chu ti tur tuk lein pui thiam nung suin holy book an la ka ngai don ani rulai chuan chimlam holy book an suklak thei phot chuan sui ne nanin mu phal sakan ni tur thu a khilbok u ko nga chuan phur takin pui thiam chu va muwa holy book lak tum chuan an chuak ta ni ma sen pahnih chawan ni lawa anjin konga chuan pui tu tur rombel zelin vokdimon baji
fish demon ujing le sakorvar pakhat an tel ve a an thian ho chuan thil tam tak pal tlangin an kal ko pui ngai an mu te chuan pui sela demon chi khang khang an ma chon ho thin boka wangin anin kom ngei to hlom hle ni tam tak nuwa chuan an kal tumna chuan thleng ta mai a hlom lian tak hi va muin chu thil chuan holy book cho veng ani pui thiam chuan la tura va kal tur thu sein mai a lam cho pan pheya mà sau con ở chỗ nào ngày tua vàng lệ lâu ngã tốc cho thầy lúa vàng in mấy là chỗ nó lụt về à mà sẽ chung ở chỗ xuống tôi nó có mà phát triển in à thil lâu bớt các mùa suy chỗ lâu tham cái là nè em tin em mua xuống tôi nó có mà trăng chỗ nó hard chuộc lệ thấy lâu à mong chỗ vào một thầy in chỗ mấy là muốn chỗ holy book chỗ tra tiền soi bốc nền chỗ nó chỗ sân thầy ta nè chỗ thì lại chỗ phản làm apa suy khan u công an sutra là thầy thì thu thăng cho lâu khơi về à thu thì cái nì lâu do tụi nó pa om nó làm chút lim ta cái là vapana mà sẽ pa van emperor ina con có kích lâu à vắt lan lũ chuan apa chuan plan chalo ta cái lâu này thì vắt cái chuộc à apa ina còn mu chuan ama phanu ngay mà ni xe còn mana à thil tia in còn lâu nan underworld ta bảy thata ni anu cái lâu té à Rulai akan van emperor chu va mua afanu sui omna chu va zotin u kongan sutra lak thei chuan anin huan phal sak to tur thuan tiam to wang ani mas emperor chuan afanu sui chu dan na khir tak wanga boral to thu alo khil thung chu tiang thil thlang te thut chu Rulai chuan a oilo wang le emperor chuan thil thupa ne ni rina wangin a magic mangin mit thi khovela chuan a zuang luta mas underworld chuan a taksa a nun na om chu chak taka hip saka wangin hun rei om thei don lo ani alu bula thilal pathum om chu a hun la nei zat en tir tu ni in sui chu song kuala underworld lalin pathian mithi khovela mulhol chu maka thi hleya alo kal chan te chu zot bok van doi thlak takin sui a zonna chu na pui thei don lowa sui khret na zong zong chu no ni to pa ka mithi telan dan chu nan to hlom em wang ani chu ti lai chuan u kong ale thian te po chuan sutra chu emperor hlan tumin vanraman lo han thleng towa ma se u kong amu hil chuan mu mang mak tak nein sutra chuan a ron kowa u kong chu ron pein chu sutra chu emperor ron pek chuan thil thalo tak a thlen tur thua ron hilani ma se u kong an amu mang chungchang a master a hil chuan mong chuan u kong a chu demon hoin buman tumai mai alo ngai ani anu van emperor mutur chuan vakalin chu muna chuan midang tam tak vana din mun sang tak tak chelten lo om nuala ma sen singa chuan Rulai a tel velo wangin u kong a rin helna chu zuala a masterin sutra hlana tum lai chuan avalak sak thuta Rulai a mu du thu sein midang ho chu pathian po ni se Rulai a ti lo churin ngama nei lo thu a soya sutra chu tuma pek lo tur thu a soi bok mà sẽ chu chuan jet emperor chu te thin rim zualin a ho te chu tharum manga sutra han lak sak tur chuan atira chu thu kong na khret chuan sutra chu taksa chunga dain emperor in alo mu chuan a thin rim zual hleya pathian pakhat erlang chu u kong avaman ben fat tur chuan a khila u kong ale erlang a chu in pan nain an thei top chuan an in sual le tana an in he tok hle anin bei lak lo lai chuan pathian pakhat guan in chuan u kong a chak lo na lai khriata wangin mong kha vapana atong trai na manga u kong a chu khem turin a va khilta ni mong chuan thangan tang ti khret thiama wangin alo ti tu mai lowa ma se nau te dang ba che le u jing apo na sa taka choi saka wangin lo thei lo na tong trai na mang chuan u kong a chu khem ta ni u kong a chuan a lu chu na ti ema wangin a bei chun som ve thei to lowa erlang a chu tin mun tha zo ka tran phain u kong a oma tak chuan na takina juk chuna
u konga taksa chu thi in asutra chuan chu sakta ni chung thil then dan chu rula khan hla taka tanga ron muwa ma se u konga te chu pui mai theilo thung a chan chu van ram dan in a phur hlat wang ani u konga taksa chu thi ma se a tharau chu chaktakin ala nung renga a tharau chu tuifin red monga hreng betin episode 1 chu top ta ni